Welcome to PC Shaw's channel. Rosiama mumang mak tak chu ziaktu NDK Zarzoliana. Mumang hian hringnunah pawimawhna tak a nei a, hrilh lawkna anga hmuh chang a awm ang bawkin thil kal tawh te hriat chhuah lehna tura thil thlawn pek a ni, tiin Greek ho chuan an lo sawi thin a. Mumang atanga thil lo thleng tur hre lawk thei pawh an awm thin a, tin, mumang chhawr tangkai viau pawh sawi tur an awm thin niin an sawi. He chanchin hi mitthi thawh lehna chungchang an sawi hona leh mitthi taksa bung hrang daih an phum tak te thawh leh hun tur chanchin an sawi atanga ka hriat a ni. Duhthusamin an hming ka hre kim thei ta lova, a pawi lo turah ngai mai ang u. Zawlsei khua a Pu Rosiama te nawm laiin Burma rama thian tha tak mai Paite pasal tha Nangdala chuan Burma ram Mawlai ram chhunga ramsai kap turin a rawn sawm ve a. Nangdala chu pasal tha tak mai a ni a, sai pawh 30 lai a kap tawh niin an sawi. Saisa chu ei atan leh zawrh atan a ni ber a, a ngho erawh chu Manipur atangin phai lam an zuar thin a ni. Rosiama pawh chuan zui chhoh ve ngei tum ta a, Sialsuk lama nau pawh chu hruai chhoh ve duh vangin a sawm ve ta a. A nau pawh chuan favang aw len lai tak a lo ni bawk a, a lo phur ve hle mai. Tichuan an unau chuan Nangdala chun zui chho ta a ni. Tiau an riak a, chumi zan chuan Rosiama nau chuan mumang mak tak mai hi mang a. A mumangah chuan a hmel hriat ngai loh mi paruk vel nen an lo ram chhuak a, an ram chhuahnaah chuan chinghne rual hian an lo um vak mai a. An hotupa ber Nangdala chu chung chinghniah chuan an seh a, a tai an lo pawh dawh sak a, a ruh filh vek khawp hian a san lo ei zo vek mai a ni. Rosiama nau chu a mumanga thil hmuh vang chuan a ngaih tha thei ta tlat lo va, a u hnenah chuan kir leh mai a rawt ta hial a. Mahse Rosiama chuan, Mumang mai mai buaipui viau tur a ni lo ve, a ti ta zawk a. Chutih lai chuan Rosiama unaupa nupui lah raipuar teuh a lo ni vei bawk nen, a nupui raipuar chu chhuan lamah hmang ta a. A ute hnung zui duh lovin Tiau atangin an khaw lamah kir san leh ta a ni. Tichuan, Rosiama leh Nangdala te chu Chin Hills lam an chho zel a. Nangdala hnungzui kumhlun ni thin, Tawnzang pasal tha, kap khen thang an sawm bawk a. Laitui khua atangin Khaisawma leh a thian Dal Suan an tel ve bawk a. Tichuan, Nangdala te khua Saipui mual chu an pan nghal vang vang a. Saipui mual khuaah Nangdala thiante pahnih, Kamthanga leh amah Nangdala nuphal pa an sawm bawk a, an vaiin mi pasarih an ni. Hetih lai hian Nangdala chu pathlawi a ni a. A nupui nen fan neih theih loh avanga inthen an ni. Tichuan, Saipui mual khuaah chuan rei cham lovin an ram chhuahna tur hmun lam panin kawl phai an chhuk leh ta a. Tahan leh letpan chhawng khaw inkara khaw pakhat, Pidota khuan tihah chuan Nangdala farnu ten awm avangin chu khuaah chuan zan hnin riak leh a. Tichuan, ramsai awmna hmun nian sawi, Mawlai ram pan turin Kalimiau atangin Kalaiwa khuan chhuk leh a. Kalaiwa lawng chawlhna hmunah chuan sipai sual hmel zet zet leh kut thak hmel zet zet ho chuan an thawmhnaw phurh te chu uluk takin an enfiah sak zet hnuah Lawngin Mawlai ram ngaw chhah zet awmna hmun lam chun pan zel a. Tlai ni tlak dawn suarah an ram chhuahna hmun tur Mawlai ram chhung chun lut ta a ni. Thla no chawm lai tak a ni a. Ngaw chhungah riak lovin lui kam hmun thengthaw nuam deuh an riak a. Zing hma takah ngaw chhung pil ril lam chun pan ta a ni. An zingah hian Mawlai rama ram chhuak tawh thin chu an pasal tha khaitu ber Nangdala leh Kapkhen Thanga ten ni a. Anni pahnih tih loh chu ram chin hria an awm lo a ni. Mawlai ram thlang lam pan chuan an chhuk zel a, kham sang tak tak leh lungpher sang tak tak inthuah thip tlatna hmun a tam hle a. Hmun thenkhatah chuan inham tanna pawh a awm mumal lo va, chuta chhapah Bawmrang nena vak kual reng an nih vangin an kal sawt lo hle a ni. Zangkhat chu lengkir hnuai an riak a. Chumi zan chuan an hotupa ber Nangdala chuan mumang mak tak a mang a. A mumangah chuan An riahna kianga leng kir tui khawh thla ah chuan hmai hi lo phih a. Hmai phih pah a a hmai a tuai lai chuan a hmai vun chu a tuai zawngin a lo hik zel a. A tawpah chuan a hmai vun zawng zawng chu lo inhik vek a, a ruh hlang ringawt hi bang a. Tichuan, a hmai phihna tui chu thisen a lo chang vek a, tui luang zawng zawng pawh chu thisen a lo chang vek mai a ni. Chu mi zan vek chuan Rosiama pawhin mumang mak tak mai hi lo mang bawk a. A mumangah chuan hau huk rual hin lo thu khawm a, an lo tap tluar tluar mai a. Mak ti taka va en hnaih chuan an hotupa ber Nangdala lubung hin lo tah chiam mai a lo ni. Rosiama chu a mumang ram atangin a thang harh hlawl mai a, a muhil zui thei ta lo va. Zing khua lo var a, a mumang chu sawi chhuak ta a. Tin, Nangdala pawh chuan a mumanga thil hmuh chu thiante hrilh hlawm a. An ngaih a tha thei ngang lo va, kir leh mai an rawt hial hlawm a. Nimahse, an hotupa ber Nangdala chuan, Ka mumang a ni tak nangin ka hlau ve hlek lo mai. Heti chen kan kal tawh a ni a, mumang vang mai mai a, patling ram chhuak kut benga kan kir leh nih chuan hmeichhe pawn fen fengah pawh kan tlak lo ange. In duh leh kir vek rawh u, Rosiama nen kan kal zel dawn a ni, tiin a thiante chu a an khum ta phiar phiar mai a. A thiante pawh chuan Nangdala thusawi chu tlawm an la a, kir leh chu sawi pawn sawi ringam ta lo a ni. Tichuan, an phur an siam fel a, an kal leh ta a. Lui pakhat a lo awm a, an dai a. Mahse, lui kai lehlam chu fur tui lianin a lo hnawl vek mai a, kai mai thei a ni ta lo va. Lui atanga ko lehlam kaina tur zawngin lui mawng lam chu an zawh thla zel a. Tui la thuk tual tual mai si a. Lung lian pui pui awmna kham sang takah chuan rem leh rem lovin an vak chho ta a. A hmasa berah Nangdala chu lawn a, a hnuaiah Tawnzang khawpa Kapkhen Thanga chu lawn ve bawk a. Nangdala lawn chhuak tep ta maw tiah a silai ah kha puak nghal mai theiin a lo dah a lo ni a, a che sual palh ta. A silai chu lunga sawh puak ta dur mai. A ban ding lam chu kiu hnuai atangin a chho kah a, silai mudenna a dar te chu hek huam mai a ni. Mihring pangngai tan bang ang maia awiah chuan han inham tanna chi rual a ni si lova a rawn tla thla ta a. A rawn tlakna lamah a hnuai chiah lo awm ve Kapkhenthanga chu rawn nul thla tel ve bawk a. Nangdala chu a hnuaia lungpui chungah tak a tla a. A ring a sawh tliak a, ka pawh chhawn lovin a thi nghal a ni. Kap khen thangah erawh lungpui kianga tui lianin a hnawl khawm thing tangkara tla hlauh va, a thi em lo va. Mahse, a malpui tlang zawk khawpin fah tang ro chemfawng tia zeta lian hian a thil tlang zawk mai a, a hmun a let reng ringawt mai a ni. Chutia Nangdala ten rawn tlak hnu chuan a hnuai lama lo awm ho chu an ka ho ringawt mai a. Rosiama chuan Kapkhenthanga chu hmanhmawh takin a va bawi sawm nghal a. Thingtang hnawk hnuai kar atang chuan harsa takin Kapkhenthanga chu rawn pu chhuak ta a ni. Tiaupho hmun rual rem deuh a dah a, ama kawr hak lai ban chu pawt thler a, Japan hlo hna tuam hnan ta a ni. Chutih lai chuan a thiante ho chuan an hotupa ber Nangdala ruang chu nen a awm hmun an lo check ve tlawk tlawk ringawt mai a. Rosiama chuan Nangdala chu a thi chiang a ni tih hriat chuan a zawnna tur hlang siam turin a ti hlawm a. Mahse tumah in hlang siam an tum lo. An awm hmun an ding tlawn reng hlawm a. Rosiama chuan a chempui chu hum a, lui hnar lama ropui tui lian hnawl bangla tang thenkhat chu han pu a. A thiante awmna hmun a rawn thlen chuan a thinin a tuar ta bik lo va, a ang ve ta hlak a. In va ti mak hlawm ve! Nunna meuh kan chan a ni a, tlawmngaih chhuin tum hauh loh mai le. Tlawmngaihna pianpui sa tumah kan awm bik lo ve. Mahni thiante ngawih ngawih pawhin khawih hre nia, mi vanduai leh khawngaihthlak takin ni e, a ti ta a. Amah chuan hlang chu siam mawlh mawlh a, a thiante chun ngawi reng hlawm a. Nangdala ruang chu hlanga dah a, ram hruiin nghet takin a phuar a, a zawn tir ta hlawm a. Ani chuan malpui hliam kap khen thang chu pua a, hma lam pan thei an nih tak lo avangin an rawn kalna lamah bawk chuan an kir leh ta a. An bungbel phurh thenkhat leh buhfai te pawh chutah chuan an hnutchhiah hlawm a ni. Khua thim tep tawh a, an chau hle mai. An kal thui tual tual a, an chawl zing tual tual bawk a. Kap khen thanga malpui hliam chu nat tak em avangin a malpuia thingtang chu phawi chhuah sak thain an hria a. A mal tawpah nghet takin an phuar a, ippui hrui an seh tir sauh sauh va, a malpui chung lam atangin thingtang chu an phih phawi sak zawk mai a, a na ti lutuk chu sen awp awp mai a ni. Tichuan thui vak lo an kalpui leh a, an zinga palian ber Laitui khawpa chuan, Kan mi zawn hi khua a hawn ngam chi ni lo. Sipai ho an sual si a, lawng chawlhna hmunah min man tho tho ang. In thianpa hi nangmahni tha a ni. Min tih chuan kan vaiin lung inah kan tang vek dawn. Hetah hian i phum zawk mai ang u, a ti ta a. Rosiama chuan, E khai, chutiang tur a ni ngai lo ve. A ruang hi nin lamah thlen kan tum ngei tur a ni, tiin a tang nasa hle a. Mahse anni ho chuan, Chutiang a ni thei lo. Kan vaiin sipai min man ang a, thih thlengin lung inah kan tang phiar mai ang. Nang phei chu kawl tawng pawh i thiam si lo va, tin, ram dang mi ni leh nghal a, an that nghal mai ang che, tiin an sawi thaih ta a. Rosiama pawh chu a tang zui duh ta lo a ni. Nimahse, Kapkhenthanga chuan, Anih chuan a lu tal hi in la mai hawn ang u, a chhungte pawh an hrilh a hai lutuk ang e, a ti a. A taksa hawn lova a lu chauh an hawn chuan sipai ho lakah pawh an thuk ru bo thei maiin an inring a ni. Tichuan an hreite ken chun phawrh a. Khaisawma chuan Nangdala nghawng chu chek chhum ta hmawk mai a. A taksa chu Tiau phoah an phum a. Chu mi zan chuan Tiau pho an riak a. Rosiaman mumang mak tak a mang leh tlat mai. A mumangah chuan ruah sur hnuaiah hmanhmawh takin lui dung an lo zawh a, puan sen hi an lo sin theuh hlawm bawk a. Kap Khenthanga puan sin chu hlai bik a, tin a lo sen lar bik hle mai a. Chutih lai tak chuan thli a lo tleh chiam a, thli chuan Kap Khenthanga chu la ta daih mai a ni. Zingah an bungraw neih ang ang an phur a, Kap Khenthanga pawh chu bai sawih sawih chungin a kal thei tawh a. Mahse, a hliam atang chuan thisen a chhuak duh hle mai a, a ke penna lam apiangah thi far tluah tluah mai a ni. Mawlai ke ram an luh hmasak ber zan an riahna hmun an thleng tep ta tihah lui pakhat a awm a, chulai hmunah chuan an chawl a. Kapkhenthanga chuan, Nang Dala lu hian rim a nei der tawh a, chuvangin sipai ho chuan an zawng hmu tho tho dawn a, a lu ruh hlang chauh hi hawn mai ila, hmun a luah zim zawk bawk anga tluang takin in kan thlenpui thei zawk ngei ang, a ti a. Rosiama chuan, In thu thu ni e, a ti ve ta zel a. Tichuan thing an fawng khawm a, mei an chhem a, bel chhungah chuan nang Dala lu chun han dah a. Bel lian an ken chhun kha an chetsualna hmun an hnut chhiah ta si a. An belah chuan an lu bung dah chu duhthusamin a leng ta lo va, an phawrh leh a. A laiah cheh phelh a, a hmai lam zawng chauh hawn an rel leh a. Tichuan khai sawma bawk chuan a chek phel leh ta a. Rei ngial an chhum hnuah rua an sat phelh a, a hriam lai chuan Nangdala hmai vun chu an hlawi filh vek a. Changel hnaiin an tuam tha leh vek a, phurh mai theih turin bawm rang an dah ta a. Ruah sur tluk tluk mai a, an mei pawh chu rem ti tih a. Chutih lai tak chuan ui lian deuh pakhat hi rawn lang hlawl mai, mak an ti viau mai a, mahse ngaihthat loh nan nei chuang lo va. Rosiama chuan a mumang a hre chhuak zawk mai a, bawm rang chu phur lawk a, an chhak lam a ngaw chhung lam chu panpui ta daih mai a. Midang ho pawhin an rawn um ve thuai a, mahse Kapkhenthanga chu rawn tel ve ta lo a ni. Silai a puak dawt a, a reh leh nghal vawng vawng mai. Han ngaihthatna chi zia zang a ni ta si lova, Rosiama chuan fimkhur takin a zu bih thla a. Ui pathum leh silai keng mi paruk lai mai hi an meichhemna kiang velah chuan an vei sek mai a. Chutia thlir reng lai chuan ui pakhat hian luang hmun chu va pan chat mai a, kawr pakhat thikai hnuang hi rawn pu chhuak va va a. Mahse a kawr neitu mihring chun hmuh tak lo vangin chung mite chu thlang lam ang kal bo ta a ni. Heng mite hi tute ngen nih tih hriat zui a ni ta lo. Tichuan Rosiama leh midangte chuan lui chun dai kai a, khaw thim rualin an riah hmasak berna hmun khan thleng ta a. Chumi zan chuan tuman muhil ngam lo, mei an chhem ngam tawh lova chaw chhum tur pawn nei tawh hek lo. Thim tham hnuaiah chakawk an veh a, a helin an ei ta a ni. Tin, an hotupa Nangdala lu ruh kha tha takin an tuam tlat a, rilṭam takin vaukamah lawng an lo chang tawp mai a ni. Tukthuan ei hun awm velah khawnvar tui phur lawng pakhat a rawn thleng a, chutah chuan an chuang ve tawp mai a ni. Lawng mite chuan an khawngaih hle a, chaw te an lo pe a, Kalaiwa lawng chawlhna hmun thlengin an thlah ta a ni. Kalaiwa atangin Nangdala farnute khua Pidota ah keiin an kal leh char char a, chumi khuaah chuan thil thlen dan a kipa kawiin an sawi ta a. Tlawmngai pawl insiamin kap khen thang a chun zawng leh ngial a, mahse engmah hmun nei ta lova a bo hlen ta a ni. Rosiama hian Nangdala vuina hun serh pawh hmanpui nghal a, chumi hnuah Mizorama hawnsan ta chauh a ni. Thubelh, Mumang lam zirmite chuan mumang hi khua vang chhinchhiahna ang deuh a ni a, thatpui fe fen awm laiin chhiatpuitu pawn awm thin an ti a, dik tak ang maw? Mumang tha tak mai kan han mang thin hi chu a hlimawmin rilru ha ti dam sawng sawng thin a, sum khawh ral ngai lo, hlep hlang liau liau a ni. Hei vang hi ni ang Mizoten mang tha tih tawngkam induhsak nan taka kan lo hman thin ni.